lukira ramhuai nilovin mihring zawk ziak tu le chiar tu HJ Ralte ole HJ Ralte YouTube channel a kalo lom le vek a cheu tuntruma chuan atak tak a thil thleng karon chiar dona Mizoram chung khothlang lampanga thil thleng thingtlang kho pakata thil thleng ania khoming le mveng ming ero hi chu thup le maila a thawme nikhat chu nula le tlangwal mi pahnih hi thlanmual monga thingphur turin an chuaka chutia thingphur tura an kal chu thlanmual an thlen hmain kongchak lampang hi ari maya chutia kongchak lampang ri chu enge mon le ti in anan dinga anan en chianga chutia an en chuan a re le thina anu rei vak lawa chuan aron ri le thina ti chuan ami pa jok chuan kan vom china nge ti in lunglian vak lo chuan an voma chutia lung an vom chule mi pakhat mel che em mai lukir samkir vek mai chu ron zuang thla in an ma a tak mai chuan aron ding ta thut mai ni chu a mel la chu a che em mai boxi a an in siam chiat khuma a maya bal boxi samurai chemsei ang hi ala pai zuya an hlau lu tuk le mang ang chu rang takin kholam pang panin an tlan hole ngalani khua a in masaber an pathen phai hian engkim thil khendan an hril ngal veka amak an titlang hle a ti chuan fin fia tur le endik turin an kal phaya ma se amun an thlen hian alo om to lova makti takin beidong takin an let le rongot mai ani tum khat le po tlangwal pakhat veng danga a leng tur chu scooterin aron tlan phaya helai thlanmual zona bok hian a scooter chu engwang kher nge ni a thi tarongot maya chutia a scooter thi chu chukin an kuai on vela scooter hi koi on hian anung le mai thina chuwang chuan a kuai ona anun le ngal mai be sein an khika chutia an khik le chia chu a phuchiang kher mai le a scooter headlight chuan mi pakhat mel chhelutuk mai lukir em mai chu mai bal em mai pok leilo chhuah zul mai chu a chhun fu ta a ma se hemi tum hi chuan he tlangwal hian a hlau ve vak lova ramhuai ani po a ring chi lawa mi a teiro lai ani ringin tungei ni engei du soiro enga tinge hetla ya iron in lan ti in an vin dewa chupa chuan akut do in a tirongota engma soi thai heklo ma se anu rei vak lawa chuan thlanmual lama chuan a chuk thata daya chupa po chu tlangwal po chu ngai thalo tak chung chuan kholama chuan atlan tlang le ta a heta tang hi chuan adar chak le a khotlang ti ber lo ni ta a minga tan po hian lukira tin an phu sak ani mu le tong po an tam tiala achang le zan laya te in lanin achang le chhun pachanga te po a in lan ve boka mi then khat chuan chang min dila ai tur min dil ti te po a soi an om ve boka achang chuan mi fe ho te lo in siam chiat khumin a mel alo in siam chia a lei te lo chho in a chem sei pai te lo phorin ti khan alo in vilik kwal vel thina mitam zokin an hlau em awangin khotlang an buai tana tum khat le po nu pakhat hi damdoina anaw a awm awangin thim theta damdoi in panin akal chawa thian som mai tur a hmu zolo awangin ama in akalani tichuan he lukira mi ina an soi hi a hravea lauru angreng tak chungin damdoin chu apana akal lampang hi chuan engma tong lovin damdoin po tluang takin a thlenga tichuan damdoina chuan rei ve fe a thut nu in lampanga a ho angai ta a hre tak chungin ke in lampanin a ho thlale a chutia hre taka a ho thla chu a hlo ruk ang nge in konglai taka hian chu lukira chu lo muta a chutia konglai taka alo mutlat ta ka chuan chu nu chu kaltlang ngam lovin midang lo kalhun ngakin latak atang a thlir renga chutia rei fe adin nu chuan lukira chu ron thavin aron pan hnai ni chu nu lampang chu apan hnai zela chu nu soidan chuan
eng moni soin arak nok a aphun na sa khop mai ma se enge soi po ka shelo mizo tong po ni lo tong dang de ni atong man po amak lutuk mizo tong aya rangin atonga enge a soi ber ka thailo ka hlau lutuka damdoina ka tlan let le topa damdoina hin ka riak topani ti in a soi ani heti angani tak fo awang hian mi then khat thin rimin achanin an chang ta a ma se heti a hu hawa an chan hian ron in lan ti reng a om ngai lova mu tur po om ngai lo shim ani achang le chhun lama a in lan le loi si a om dan hi amakin hria thiam har tak zeta mi atibuain atiral ri em bok ani nu nau pomin ni se an hlau bok si a no pangin ni se an hlau em mai bok si nen khotlang an mang ang tak zet to ani tum khat le chu putar pakhat bazara a bazar ho chu a hot lai de hleka hetia a ho hi helai mun a thlen phei hian lukira bok chu ron in lan le in he putar hi eitura lo dil ani ome chutia eituran dil chu putar chuan a hria thiam mai lo awangin enge moi soile tia an zo chu a chem te chu phorin a vilik le vela mel te chu a in siam chia a leite a chua ma se putar chuan a hria thiam si lova a nuwa akut ado ta ka chuan putar chuan eitura dil ni in a hria a chang thop leite chu a peta a chu vele rang takin nimzinga an bibo le ta dei mai ani atam zoki chuan ramhuai ani an ring ber zoka a chan po hetia achana anan chan hian mu tur om ngai lova aron in lan ngai heklo ma se mimal an ma ni chawa an kal lai ten aron in lan le loi thin si a achang le chhuna te achang le zana te aron in lan thina wang hian mitam zok phei chuan ramhuai ani an ring ma zok ani patling then khat chuan an nupui fanau te han hnem viau thin ma sela helai mun kaltlang hi atu te ma hian an phur zok lem lo helai lukira loin lan thin na mun hi veng le veng in kar ni in thlan mual zon ani boka hemi ni wang hian ma ni chawa han kaltlang hi chu thil pai om lo tak ani ve shan pa shim ani tu mai ba ka heti hun lai hian in na latlemin mi hring po an latlem em a motor vei vak tur phei chu a om lo shim ani chhuna engemaw changin bus atlan le zau thin ti mai lo chu tum khat le chu nu pakhat hian abal hla phur turin a huana akala hetia a huana akal hi vokcho te alak pa awangin tlemin a rei dewa tlailam darli darnga borvel ani to tia chuan in lampana ho antuma an in phur kang chia chu thlang lampang balhla kung phena tang chuan lukira chuan lo bi reng maya chumian mu chuan a phuna sa kher mai a em phur lai po chu a thlau ngala a soidan chuan khatia em ka phur chi kha lukira khan balhla phena tang khan min ron bi kura ka muthut kha ka hlau lutuka ka phuna sa boxi nen ke em phur lai po ka thlawa alum deya man mo takin in lampang pana karon tlan kha ka hnunga min ron zuya min phak trepa ka hlau tlan ani boka karon thleng ma mai ani khulai in karon thlen don haya khwan are deya abo chhun zom le deyani ati ani mi then khat ning deuh chuan police te report mai an du to a then khat ramhuai ani ring tok an lo om ve boka hetianga khotlang in nialna awm mek lai hian lukira po hi are ve deuh ta a ma se tum khat chu veng khat tlangwal ho nula rim chu an ho har deuh hleka an ni thian ho hi engza chiange an ni chia ka hreta lo ti chuan thlan mual zon an thlen hian lukira chu ron in lan le in tun truma hi chuan arila tram to nge ni mi an tam deuh na a aron in lan le tlat mai an ma taka chuan ron trum chatin a chem sei tak mai chu aron lek chuak le a tlangwal rual ho ma chuan ron vei kol vakin tlangwal rual ho chuan min sat mai do ni moti in a rem thing te chu in an volet be a an beilet be ta topa mani sahimnan ti in an beilet ani chu chutia anan beilet chu tlemin an lo vona dewa
upalam deuh chuan duh tawk ro u an han tih chuan alo zalta dera tichuan an ngaih thalo chuan damdawi in lama arang theiang berin an hruai leh hnuhnawh a damdawi in an han thlenpui chuan tleirawl zawk leh naupang zawk chuan ramhuai ani top lo hi a mi a ani hi te an ti ta a kha lukira ramhuai emaw an tih kha arang theiang berin damdawi in panpui ma sela a hliam tuar lovin a boral hman ani a chan ni a lang pawh a taksa lo chak tawh lo sa nen eitur mumal ei lo na alo rei tawh bawk nen khatia kutpalh an tuar kha a thisen a hlo nual bawk si nen chuwang chuan a boral zui ta mai ani awm e tichuan heti a boral hnu hian uai me te leh damdawina thawk thenkhat ten a thawmhnaw an han cheka aip te an han en chuan ID pakhat hi alo awm a he ID hi khawchhak lampang CID ID ani awm e tichuan chu ID ah chuan a thlalak leh number te pawh alo chuang veka phone number thenkhat alo ak bawka chung number a atang te chuan phone kualin a chhung te an be pawp thei ta a tichuan a chhung te chuan rawn hruaiin a ruang hi an khawlama an hawn pui ta ani lehlamah chuan a leinat awm viau na in nunaw a ti ral tri a khawtlang a ti buai a hemi ani awang hian thenkhat chuan an hne tawh ngoih a heti a boral pawh hi thenkhat tan chuan a thawven thlak hle ani tichuan tlangval rual ho pawh chu dan anga ro rel a ngaih miau wangin zel an tang ve ta a an van nei a siamin a rei tak ero an tang lem lo ani awm e he thu hi hrechiang tam tak in awm anga lo ti dik tawk lo leh lo soi dik tawk lo a awm pon in mi ngaih damna le in mi hriat thiamna ka ngen ngala a chan chu a hun lai khan newspaper ah te khan an chhuah chuai a tam tak hian a khua leh a veng pawh hi in hriat ngei ka ringa chuwang chuan khawngai takin ka lo soi sual leh lo tawng sual pala min lo ngai dam dawn ania story dang nen ka lo let leh thuaiang in zavain mang tha vek u